boxing match khel na hmuna hian he Thuneitu achang tu pa ber Daniel Kellner churun langin special agent pahnih te hian ron hual betin ambial nu Jenny chu dam chunga alap mule duni chuan pon lama lo chuak tur chuan an riat tira ambek chu la in pon lama chuan an chu pui zui ta ani agent ho chuan an ho tu pa nawa scan lon bula chuan an ruaya Daniel chuan ambial nu Jenny chu ron roi chuak tura ti in agent ho chuan an ron roi chuaka nawa chuan Daniel chu tu ta na thok nge ni ti chu alo zo ta heti lai hian agent ho chuan bag le device an zon mek chu an ron lek chuaka nawa chuan chu device chunga an thil da khoina tur chuan kut kor hi alo bun meka chu tiang chi chuan arukin Daniel po chuan akut kor chu alo bun ve mek bok nawa chuan device da na bom chu an honga Mahse alo ruak vek mai Daniel chuan aruk thayang ber chuan ake kora a device chu akut kor bun na lampang chuan alo lek chuak meka chu vele agent ho chuan an silai ken chuan Daniel chu an tin ngal thup mai Mahse an ho tu pa nawa chuan an silai chu da thlatura hanti in an met po kani vai chuan chu device chu nasa taka apua thei thu a han rila Daniel chuan an device ken chu mangtang ka in Jenny chu motora chuan alu puya nawa chuan tlan chit na tur tak tak a lo thu lo soi Mahse chu hun chu bo pel atum lo Daniel le Jenny te chu chulai hmuna tang chuan an tlan che zui ta ani an chunga thil thleng chu Jenny chuan a hrethim lo hle maya Daniel chuan thil engkim ala hril fia tu thu han hrilin motor steering chu lo vuan ri tur chuan a han tia chimi chung chuan film kur takin a device ken chu a beka chuan a da tha a Daniel chuan a thopui Hugo chu han be popin an din mun zel dan tur chu a han zo ta Hugo chuan tuna ri chuan chu device chu lo ko report tura lo ti in an kal na ngai lo khoya mo biru tur le an chui the na tur thil hrim hrim man ruwa te chu pai bo vek tur chuan a lo ti Daniel po chuan a phone man lai chu han pai bo ji ngalin Jenny pula chuan an la kal na ngai ho lova kalpui tur chuan a han ti ya Jenny po chuan an kal na tur mun thatak mai a hriat thu chu alo hril ve boka heti la hian nawa le agent te chu an headquarters Wardex facility Virginia hmuna hian run langin July hmuna New Satranga London chuan Russia le US tension chu asang le ti chu a hriat theya agent ho chuan na thok tu rang te chu lo en kolin tunge an na kal lo ti chu an lo zir chianga Daniel po hi cyber security officer ni in chik le zual chuan a chan chin chu an chuya heti la hian a na thopui Hugo a director of biological assets ami chu a na a akal lawani ti an riatin ani po hi chik le zual chuan an chui ngal engmo chen nuwa Daniel le Jenny te po chu an kal tum na mun convent pakhata hian an ron thleng lol mai July hmuna na thok sister Maurai chuan lom takin Jenny chu lo loma a hliam te chu lo en kol sak ngalin Daniel bula chuan him taka Jenny a om theinan kal san ri tur chuan a lo tia Daniel chuan a bel nu Jenny chu sister zirve thin tho alo ni ti riat chuan mak ati hle a Jenny chuan kum thum lim ta khan a chua san to thu alo hril ve thung Daniel po chuan alo in tiam to angin Jenny bula chuan an thil ton dan chung chang chu hetiang hian a han hrila Wardex company hnuaya na thok thin ani thu te
a thil ven him ber tur aman aruk chhuat thu chu Jenny chu hrila chung device te chu kovel mipui te hian hreve ngai se andu thu chu Jenny chu hril le boka a boina tur nimi lova an hnu lu te lawangin Jenny bula chuan ngai dam chu adil boka asin churun in thlakin Margaret Fairchild weather news reporter Kansas City mi hi arun nang vele thunga a bilpa Jackson ane chun cheng dunin a thil chak ber pakhat chu news reporter ni thei ania chumi ta na ain buat seina audition nei na te chu Jackson chu alo thlir tir me ka hetia anin kom dun mol la hian sava pakhat hi run thlok lutin an do kana chuan arun fuchat maya Margaret ne chuan anin en ran mai Jackson chuan chu sava chu ponlama chuan a hnot chuaka makdeu main Margaret chu khati sava ne na anin en hnu khan Russian trong chuan arun trong chuk tatlat mai Jackson chuan engtik lai tang khan nge Russian trong a thiam ti chuan a han zo ta Mahse Margaret la chuan Russian trong a thiam ngai reng lo thua lo changin Jackson chuan thil la zo chun zum chak view Mahse Margaret chu an na lama kal angai to wangin zo na hun chu a talo kong laka hian Margaret chu alo tlan chak deuh wangin police hian alo ti dinga police officer ne na chuan a tlai deuh to wanga an du aya alo tlan chak thu han khilin ngai dam chu a han dila officer pa chuan Margaret chu motor chunga tanga ron chuak tu chuan a han tia Mahse makdeuh main Margaret chuan officer pa mita tak chuan han enin anupuin a chunga thil soi zong kha arilu tak ani lo thu te a chau deuh wanga chu tiang thil te chu soi mai ani thu te anupui chunga chuan that chhuat tur le an boruak chu a that le vat tur thu chu arun soi chuak tamai police officer po chuan Margaret thil soi chu adikani ti hre in mak chu atil le a kalangai to thu han rilin Margaret chuan police officer pa chu akal san zui ta ani police officer pa makti lutuk chu ngo reng chuan kongpuya chuan ading renga studio lama chuan chanchin thar boy puitu te chuan Russia le US in car bo ruak a chiat thu te an pati in car wang hian in do pui pathum na chuak theilin muna adin mek thu te chu an lo boy pui me ka Margaret po chu studio chunga chuan run thlengin reilo te hnuwa chanchin thar live broadcast an nei dona wangin an lo boy tlang khop mai English thiam lo Korean expert pakhat chu a boy hian alo boy ve boka an producer chuan Margaret chu man mo deuh to tura han ti in amita takan en chuan rang taka police konghal tur le a thian nu more chuan boina a to mek thu a hril le tamai chu mai po chu lani lovin Margaret chuan Korean expert pa chu han thut chilin eng thil muni hi an soi duna an how to pa chuan makti taka lo zot le in Korean trong chu eng te khatranga lo thiam to nge ni ti a zot le a angai te in Margaret chuan Korean trong a thiam lo thu chuan a lo chang le live broadcast sun chu ron thlengin Margaret chuan chanchin thar chu a han chiar dona makdeuh main a dan chu run dang lamin trongan na hriat ngai mi lo chu aron mang chuak tatlat mai a dan chu a tho pui te chuan makan ti in live broadcast po chu rang tak chuan an ti top nga la an hnu rei vak lova ni ko helo chuan atlu zui ta ani convent pon lama hian motor pakhat hi ron in parkin Daniela ron roi tu tur hi alonia Jenny bula chuan thil lengkim a fen puna alo lam le tur thu han rilin akal san don ta motora chuan lutin kal mai an tuma Mahse Jenny chuan thil zia hriat chiana du wangin run tel ve atum le tatlat mai nawa po chu
sipai ho tu lal tak tak tanen chuan anin mukhoma heti lai hian phone call poimo tak mai agent ten hen atang arun lu ta agent te ho chuan Margaret chunga thil thleng kha lo hrilin an database nen ai in mil thlap mai ani ti an hriat chuan rang taka Hugo le Apolten an zon mu ma a zong mu vat tur chuan a han hriat tira Margaret chu MRI scan doctor te chuan an han nei saka heti la hian Daniel le Jenny te po chuan an kal tum na hun chu thleng le to in makdeu mai hian an omna kota sakhi te chuan an mudu em maya doctor la chuan Margaret thluaka chuan that lo na pakhat ma a lo thu a soi boxi thil thlen chho mek dan chu mak takani tamdoi in room pon lama chuan tu te moni hi an khoma Margaret chuan doctor ne na chuan tu te nge ni ti chu na zota doctor chuan FBI agent te an ni thu le thu tlema zo fi an du thu chu a han rila Margaret chuan uluk zet mai chuan han enin FBI agent tak te an ni lo ti chu a hre thei ngal doctor chuan anopan lain thil engamani te atok toim ti ti chuan a zota Mahse chana mu mal tak chu Margaret chuan a pelem lo heti la hian phone call rung kalin doctor po chu a chuak ngal amut na tang chun run tho chuakin chung agent ho pon lamau mek chu uluk zeta han en le in mi pakhat Daniel kel naran ti chu tha antumani ti chu a hre theile boka chulai muna omreng chu anta na himdon lo ti hria in Margaret chuan ambel pa hne na chuan zunram an thiar du thu han hriat tir tur chuan a han tia zunram thiar tur ni om taka chukin backroom lama chuan an luta an bungru te chu la in anin thlak zui ngal Daniel a hian classified drive rang te chu Jenny chu han muin pakhat chu an ham play ya chuta chuan president Nixon chu mi pakhat hian ne pakhata hian lo ruain alien thito ruang te chu an lo en tira video dang pakhat le chuan doctor te hian alien dam lai chu lo jain anna ti lu tuk chu alo tre vong mai Daniel chuan laptop chu han khopin video tam tak kum som sari pako chunga thil thleng te chu la treu thu a han ril zui bok agent te hian volt lian zet mai hi lo hongin a chunga chuan device pathum da na hi alo oma Mahse pakhat chi a thung chu device chu agent boy chuan han la chuakin an how to pa nawan he na chuan a han pe a he device hi director Hugo chi khan a man dan tur dik taka hriat thu nawa chu han hrila Mahse nawa chuan angai poimo lem lo ama ngei chuan man chu atum ve ta chu device chu nget taka han pumin Daniel thalak chu a han ena chumi mang chuan bek po mai chu tum Mahse a thei ve lo nawa chu Daniel chunga le Hugo chunga chuan a thin chu a rim hle a uluk taka han ngei tuin ambial nu Jenny chu chui chiang le tur chuan a ti le tatlak mai Daniel chuan a thil hriat tang te chu Jenny chu han hril le in Wardex company te chuan alien thil ti theina finna te chu an manita na thatura herrem an tum thu te Mahse alien tam takin an tor thu te chu han soi chuakin chung thil te chu mi pui hriata puan zar a du thu chu a soi tamau mai Jenny chuan mi ten an hriat huna engtin ngen ngayang ti chuan zo na chu alo siama Daniel chuan engtin ngen ngayang ti lam angai tu lo thu le thu dik tak chu mi ten hriat se a du mai thu chuan alo chang ve thung Jenny le Daniel te po chu an thu chu ai mu thei tlat lo Jenny chuan puang chuk lo tura lo ti in a puang chuk ani chuan mitam takrin na te ati boi thei thu te Sorkar Thuneitu te laka ngei po
mi tam takin rin na an hlo thei dan te chu alo soi chuaka an pahnih chuan anin hnial lut bap mai Daniel chuan an ho tu pa Hugo chu biak po mai chuan tuma Mahse signal a om lo wangin phone lama phone mang tur chuan a chuak zui ta damdoi in atanga tlan chuak Margaret le Jackson te po chu motor chunga chuan an tlan lu ta motor chung an lut fel or manang tia hian Hugo ne na tang hian phone call poimo tak mai an dong not mai Hugo chuan him taka a chua thei wangin lom thu chu arun khrila mihring dang lambik lo ni ta Margaret chuan thil dan chu a hrethiam ngal vek mai Enzen hovin tha tuma an mek Daniel number po chu arun dil ngal chat mai Hugo chuan an che nei lampang chu an pan thei tori lo tur thu le Enzen hovin an chui mek thu chu arun khrila Margaret chuan tuna po an zui tan mek thu chu arun soi ngal pang mai Hugo chuan a phone chu pai tur le an chui theina zong po tiri ral vek tur chuan a han tia Margaret chuan engtin nge Hugo chu arun zon muang ti chuan a han zo ta Hugo chuan thil hret thei bik ani wangin phone tel lo po arun zon mu thei tho tur thu chu alo hril chuta a phone chu han pein pai mai po chu du tok lovin motor ke toya chun ta in a chil che zui ta ani Jackson abula chuan mar lampang pan top tur chuan a han tia heti la hian nowa chuan device mang khan Jenny chu biak po alo tum me ka angai tu na chungri la chuan ron lutin Jenny chuan a chu anum lo riau ni chuan arun hretran pon lama chuan Daniel chuan phone mangin Hugo nen anawin be me ka Hugo chuan Margaret thalak te chu han thunin ani chu an mizon me ka ni thu chu a han hrila Daniel chuan Kansas City lama kal an ngei tur thu han hriat tirin Daniel chuan Jen ron tir tu le chu an lo nga tur thu chu an lo hrila hetia phone a anin biak mek la hian a omna bul hnai nim ho chu pian dang lam tak mai sep hian arun in siama chu thil chu device ang chi chu ni Jenny chuan in ti har tumin a mai te chu han phia amit no te dan te chu ron dang lamin nowa chuan Jenny chu a connect lang thei tatlat mai nowa chu an che nei in chunga lo thuang tak chuan han muin nowa chuan chera chuan thu tur chuan a lo tia Jenny po chu ngorem chuan a thu ve mai bok nowa chuan Daniel chu khoya nge ti te an mek na mun te chu soi tur chuan Jenny chu lo zo ta Jenny chuan a cross ken mang chuan a taksa chu na taka in chunin nowa an a control na laka tang chuan a voi khat na tan chuan atal chuk thei hlau mai Mahse nowa chuan han be pop le ngalin zan masalama an na te an kalkung zo te chu soi tur chuan a han ti lea makdeu main Jenny chuan a zep thei ta tlat lo an kalna zong te chu han soin ai jen te chuan an mek na mun chu reilawa an chui chuak thei ta ai jen te chu rang takin Daniel te na lama chuan a kal tir zui ngal an kalna lam an la chui chuak thei lawani poin Jenny kal tlang chuan an hriat tho tur thu chu arun soi boka nowa chuan Jenny pula chuan Daniel chu mihlo omani thu le Kovelin thudik taka hriani chuan tun ai na sa a Kovel chu ana chiat bel thei thu te chu wang chuan ama chu pui tur chuan alo nge na Mahse Jenny chuan a thil soi chu a pom du bik tlat lo nowa chuan Jenny chu thil pati in kara a mek thu te nowa chuan a ding lampang han hoi tura han ti in Jenin a ding lampang awa hoi phei chuan chimte lo in thiat chu a pan ding tanal mai kong laka tlan mek Margaret chuan thil dik lo a thlengani ti chu a hrele thei tatlat mai a pasal Jackson abula chuan phone chu han dilin
Daniel chu han be ngalin in lama chuan net to lo tur le agent tam takin an ron zon mu to thu chu a han rila Jackson angai thalo chuan a phone chu a chu sak le ngal bok Daniel an ri na lampang ava en phai chu agent tam takin an lo pol khup to mai in chunga po chuan Jenny chuan chemte chu a lo hum ran to maya Fimkur takin an motor ta na lampang chu pan phai zelin aruk thayang ber chuan an motora chuan a chuang lu thei ta tlan chemei lovin in lampang pan chuan atlan tawak mai harsa tak chung chuan eng tin tinamo in chunga chuan atlan lu thei rama rang takin Jenny chu la chuakin chulai hmun atang chuan an tlan chuaka agent ho po chuan rang takin an zui ve ngal bok heti la hian agent ho tu pa nawa chuan Jenny chu lo la control chun zom zelin akuta tang chuan chemte hi aron phor chuak ta Daniela tha tum lai tak chuan motorin soi lopa wang chuan a chemte chu thlawa Jenny chuan chemte chu char le in alek kan le lai tak hian Daniela chuan alo muwa Jenny chu har chuak tur le beile tura hanti in Jenny chuan nawa jok chu avit zui ta nawa po chu na ti taka ron har chuakin athil ken lai po chu a thlau zuya kai ang mai chuan ama chu a zui ta an kalna tur kong chu ron zim tanin vanei thlak do main agent motor pakhat tlusul chuan a block tatlat mai Jenny chuan Daniel bula chuan ngai dam te chu adil mol maya Daniel po chuan lo hnemin ama thiam lo ani lo thu te chu alo hril ve bok agent boy te chuan device chu alo hum ve ngot maya abo ta thut mai a hnu rei vak lova chuata hian arun tla thlor mai an zo me kung chu lo top thutin tlema an tlan liam lo chawa rang taka motor atang chuan chuakin engine hovin an ron mu mai lo nan motor accelerator a chuan lungchu han kamin a hnuai dila chuan an tlan liam tira chumi chung chuan ha dam takin an tlan bo du theita ani ati la hian Jackson ale Margaret te po chu gas station muna hian an long ding du na mitam tak chu petrol le diesel lak tumin an long bui tlang le a in do pui a chuak mai theinia an rina wang chuan mamo rang te chu mi te chuan an long lam khoma Jackson a chuan damdoi in lama le mai a that thu chu Margaret chu a han hrila Mahse Margaret chuan let le adu to lo thu le an tan thil thazo alo thlen mai arin thu chu alo hril ve a dor chunga Jacksona alu hlan hian Margaret chuan motor chunga mi pano pang pakhat hi lo be in phone man zo nuwa pona ron chu le chuan Margaret chu mu tur alo to tlat lo khami pano pang khan Margaret chuan a mangai thu le akal san angai ri thu chu Jackson chu lo hrila hemi zan hian Daniel le Hugo te chu in bedun le in Daniel chuan an thil ton me ka wang chuan a suwang tuana te le thil tak chu a thlir ran thei to meu lo thu te chu a lo hrila ano pan laia nun hlim taka nei thin te chu a bo mek to thu te Wardex company hnuaia a lo lu dan te chu a lo zot fi a Daniel po hian rang te le kot manga in bek po na thil te chu ul sam te in a hreve zel theya Jenny chuan Margaret chu rin thei ani tak angem ti chuan a lo zot ve boka hemi zan hian nawa chuan a voit ni na tan Jenny chu bek po ron tum le in rei lova nawa le apol te ho chuan an omek na mun chu an ron thleng le taru mai an mani ron lam tuma rongkal Hugo driver pakhat po chuan agent tam tak mai an lo omani ti aron mu chuan a film khur le a Jenny le Daniel te po chu bathroom ma chuan an tlan lut dun ngal Daniel chuan Jenny chu tukvera tanga chuak tura han ti in
a poisa man tur engmaw zat mai a han pe a heti lai hian engine ho chuan an thlenna kawngkhar pui chu an rawn ti chia a Daniel a chuan an device pawh chu la tur le rang taka tlan chuak tur chuan alo ti tur a reilova engine ho chuan bathroom kawngkhar chu rawn ti chia in Daniel a chu an rawn mana ambek te chu han hain khoya nge device ada tia an han so chuan chan pawh chang lem lo hian ngei takin alo nuya nawa pawh chu an base lama chu ron letin engine ho chuan Daniel a chu an ron ruai ve boka amang tho khan nawa chuan Daniel a chu tu tenen nge an tho ho ti chuan alo zot le a heti lai hian Margaret chuan thil dik lo a omani ti hri in rang tak chuan base lama chuan arong kal ve ngal zat mai bok Wardex facility veng tupa chuan alo ti dinga Margaret chuan ahma a atiang chi khan chu pa chu a personal detail zong te baka chuminia an security code te thleng chuan aron soi khum tak mi mai makti takin chu pa chuan a kal tir le ta engine ho omna awathlen phei chuan an ho tu pa le Daniela a hmu du thu hrilin room chunga chuan an lo lu tira facility chu a han lu chho chu nowa le midang te chuan Margaret an han muta thut mai chu mak an lo ti tlang le a Daniela chu han biak ben tuma Mahse nowa chuan alo potsona mak deuh main nowa po chuan Margaret mela chuan anu pui mel chu hmu in engtin ma chuan atingam le tatlat lo chu thil chu agent boy ta chuan ron hmu in Margaret chu aron potson le a Mahse nawa vek chuan lo in rol lo tura ti in Margaret chuan Daniel chu du thal chuan awan be theita phone lama alo hmu to wang khan Daniel chuan Margaret chu alo hrengal atm bek lai hian agent boy te chuan chhuah tir mi lo tur chuan alo tia Mahse pon laman chhuah rual chuan Margaret chuan a thil ti thena hmang chuan an chung te mel ang chu a in hmu tir sela engtin ma tingam lovin chulai hmun atang chuan ol sam takin an chuak zui ta ani Margaret thil ti theina dang lam taka wang chuan nawa chu makti luata wangin ala ding ngoi renga agent boy te chuan Daniel te chu turin akal chuak zui ve ngal Margaret chuan mi mit voi khat ai en to chuan an ring nuna thil thleng zong mai chu a hriat vek thei thu Daniel chu lo hrila a thil ti theina dang lam tak chu engtianga nei nge ni ti Daniel an alo zo chuan sava dang lam tak mai ai en atanga a nei thu Margaretin alo hril ta ka chuan Daniel po chuan chu tiang chi chu ani point aton ve thu alo hrila rel lo tlan tur an nga chung chuan Daniel chuan a chunga thil thleng te chu alo hril ve a mestele binary code te hrim chu ulsam taka a hriat thei vek thu alo hril ve boka thok le khata an hnung lampang atang hian agent boy chuan rel lo tlan me ka chuan aron suk chil tabur mai Margaret po chuan tol chua tumin an hnung lama chuan a tol ngala Mahse nataka aron suk chil le ta ka chuan an motor ke chu rel chuan batin an hnuk phei ta lop mai Daniel chuan an motor chung chu ti chia in rela chuan lon kai mai chun tuma atila hian an lampang pan chuan rel pakhat hi alo tlan phei le mek bok rela an lon kai mai thei lo na turin agent boy ta chuan a silai ken chuan alo kap ve chen bok Daniel chu lon kai masa in Margaret chu an po kai mai an tuma thil ol ai tak alo ni ho lo relin aron suk ma ret chuan Margaret chu apot kai mana rel pakhat lo tlan chuan alo hlia ve ta ka chuan agent boy ta po chuan Daniel te pahnih chu a hmu thei to bik lova him tak chuan rel chunga chuan Daniel te pahnih po chu an lut thei hlau mai atila hian Hugo chuan Daniel te chu
an tlan chuak thei hlawani ti chu alo hrevele thei towa a dan chu adik zan lo ni a hria in midang te chu rang taka room chu san tur chuan alo hriat tira reilawa nowa chuan arun be pom ngal thuai yugo chuan aponga taka chu device chu mangreng lo tur le anu na hialin ator thei a hlom thu chu alo hril Danielan device alak chu chungchang te chu soidunin nowa le yugo te chu anin tel duna yugo chuan kumsum sari pako chung thilan lok thup to chu khovela mi hring te hriat tura puan chu a hun to thu chu arun soi chuak le a heti la hian mi pahnih hi in chunga an ron lut pal ta hlau mai yugo chuan rang taka chuk turin ti Mahse nowa chuan an hmel alo hreman tlat mai chung mi te chu rang taka chui ngal tur le an omna hrevat tur chuan alo ti heti la hian Jenny chuan sister Maurai ka lo phone in pathian chuan mi hring te chau hi a siamani theingem ti chuan alo zota sister Maurai chuan universe zau pui mai pathian in siama mi hring te chau lo po a siam arin thu chu alo hrila Jenny chuan mi hring aya thil ti thei tak tak te pathian tluk thuaka thil ti thei te lo omta se mi hringin pathian an rin na chu atlu chevek theingem ti chuan alo zota sister Maurai chuan chu tiang thil chu a thlenarin lo thu chuan alo chang le a Jenny chuan KCXC Danielan a sei fo chu en thil nge niang ti chuan sister Maurai chu a hriat lo alo zota Daniela le Margareti kong puyang kalmek lai hian firefighter te hian an ron man ta thut mai Mahse heng ho hi Hugo Paul te lo ni in an identity te an en fiat nu chuan an base lama an hruai dun ta ani Hugo chu Daniela nen an han in mule thei ta chu alom le a Margareti chuan Hugo chu amita tak chuan a en du lo mundang chu a en kwal zela an open laya an in ang chia chu an lo siam sak Hugo chuan engwanga ama chu en du lo nge ti chuan Margareti chu alo zota Margareti chuan a enani chuan thil engkim a hriat vek tur thu alo hril an open laya a chena in ang chia chu engwanga siam sak nge ti ya zotin alom lutuk chu in chung lama chuan atlan lut ngal in chung te la chu an open lai mi ang chia khan an lo siam vek mai Hugo chuan thil ti theina danglam tak mai an nei laia thil thlen dan an hriat chu theina turin an open laia an in ang chia chu alo siam thu alo hrila atira chuan Margareti chuan an hlau dawa thil hriat chu le po an du to lo thu chuan alo chang Mahse Hugo chuan chan engemaw tak wangin chu power chu anei thu te ama Margareti le Daniela chau chuan chu tiang thil danglam tak thil ti theina chu an nei thu te Daniela chuan trong rang te le binary code mangin thina hriat thei thu te ama Margareti chuan miril ru a hriat vek thei thu te chu a han soi non le a an nei pahnih thil ti theina kal tlang chuan alien species te nen chuan anin biak po thei arin thu chu arun soi tel le boka kha device danglam takha an kuta ve chuan han hum tirin Margareti chuan an open lai chu a hutran ta ramsa engemaw zat mai hi aruma chuan ron lutin polama chuan a zui chuaka Daniela chuan ramsa tak an ni lo thu arun suya Hugo vek chuan mi hring tenan lo nan ramsa angin an ron in lan ani thu chu arun soi vele ramhnuai in pakhata hian ramsa te chuan hruai lutin an thu form tak chu ron tilangin chu alien te chuan khum pakhata hian Daniela le Margareti te chu an mutira Daniela hlau chu atrap pur mai Margareti chuan lo thlamonin akut alo von saka heng alien te hian an thil ti theina chu heng no pang pahnia hian an lo Jacksona nawa le polte Wardex so chuan ron chui zerin an omna mun chu an ron mu chuak ta
Mahse Margaret chuan a thil ti theina hmang chuan mihring te hmuh thei lo tur chuan an mani ho chu a siam tlat mai a chuti rualin hi signature chuan an ni ho chu chiang takin an lang thei loi si mihring tak chu hmuh thei lo Mahse kha device kha chiang tak chuan a lang thei tho mai boka nawa chuan a nau te chu device chu la tura han tirin an chevel chu an hmuh thei lo miau wangin thil te chu an va su pop mai fire truck chunga an lu hnu po chuan an la hmuh thei chuang lo fire truck te chu an ron suwa an thal top mai fire truck siren chu ring taka tiri in kongpuya chuan an ron tlan chuak ta alan thei miau lo wangin khoilama nge tur ti po chu an hre thiam lova an device tangkai tak mai po chu an hman rim luata a cheta hial mai rei lova KCXE an ti hmun chu an thleng ta hlol mai chulai hmun chu Margareti na thona hmun studio kha alo ni reng maya an pu chu a thil ti te na mang chuan han min le in thil poimo tak mai broadcaster an nei thu chu a han rila an pu po chuan an live broadcast na hmun pui lama chuan a hruai zui ngal an producer khan Margareti chu lom thu lo hrilin a soyang khan police phone ngal thu le a thian nu po a him to thu alo hrila nawa le a pol te po chuan chulai hmun chu run thleng vele toin chu building power line tele generator theiang ang te chu ti chevek tur chuan anau te chu hriat tir nawa team te chu hmun nia chun in thenin an kal zui ngal deni la chuan data rang chu upload ve mek boka rei lawa truck chu ron lutin power line chu an ron bom che ngal studio chung po chu a thim ngal muk mai rei lawa backup generator chu ron nung le ngalin Margaret chuan man mo tur le pon lama nawa le polte an ron thlen to thu chu alo hrila until upload tur chu an upload fel man heti la hian jeni poin KCXE chu ron mu chuak ve in man mo tak chuan a ron pan zui ve ngal etia live broadcast an tum lai tak hian misul ho chuan generator backup chu an ron ti chele tatlat mai nawa le polte chu ron lutin Margaret chu ron man mai an tuma Jenny chu an zinga chu ron tlan lutin a device ken mek chu Margaret chu a ron pe a nawa le ai gen ho chu an ton hnung rok mai Margaretin chu device a hum rual chuan power thim vek to chu an ron nung thar le a agent boy te chuan an boss nawa bula chuan ti top atum don lavem ni ti chuan a han zota nawa chuan thu thlenga han thut pa chuan thil thleng tur chu lo thlir atum thu a soi nu chuan agent boy le anau te chu an tol chuaka deni la chuan an broadcast chu global network lama an thon chuak lawani chuan mi ten an hmu vek theilo tur thu operator te an hriat tir nu chuan global network a chuan han connectin an thil ti tumpo chu an live zui ta Margaret chuan Wardex company howin alien thil ti theina te mihring laka hun rei tak chung an thup to thu te an thiam na technology te chu an manitana an man thin thu te chu aron puang ta phiar mai chu mini chu kum som sari pako chung thil lawin thup to te puan chuan ani disclosure day ani thu chu Margaret chuan han puangin classified file tam tak mai an lo thu ruk to te chu aron pho chuak zui ta bo mi pui te chuan chu breaking news mak tak mai chu lo enin a thong tlang le a Hugo chuan bom pakhat danglam tak mai hi ron la chuakin a chunga chuan alien tar to tak mai pakhat hi alo oma chu alien chuan Daniel bula chuan thil chu han soin Daniel chuan Margaret bula chuan a han ril chong le a khovela mihring cheng zong te hriat tur chuan Margaret chuan heti hian a han puang ta ani eng thil tak chu soyang mo a top lak lo na sa mai sia